Kan tun hun hman mek, kan khawvel hun tawn, kan hun tawn mek te hi ngaihtuah chian hian hun hmawrah hian kan awm tawh a ni tih hi a rin theih a ni. Hun te pawh rei tak a lo awm a ni thei a, keimahni hi kum hlun tur kan ni lo a, nau ve tan tirh te kan tawng mek niin a lang a ni. Eng pawh chu ni rawh se, inpeih lo te inpeih hun tak zet a, sual kalsan, sual sim, sim ngai kan neih theuh te kan sim hi a tul tak zet zet a ni. Kan Pathian tawk tura kan inpeih hi a hun tawh tak zet zet a ni. Amosa Bungli chang 12 thuah chuan ti hian kan hmu a, Chuvangin Aw Israel, i Pathian tawk turin inpeih rawh tih kan hmu a ni. Kan Pathian tawk tura kan inpeih na tur atana pawimawh tak chu Pathian tawk tur chuan kan thianghlim ve a ngai a ni. Engtin nge kan thianghlim tak ang? Psalm 34 chang 14 ah chuan ti hian chiang takin kan hmu a ni. Sual kalsan la, thil tha ti rawh, Remna zawng la, a umin um rawh tih kan hmu a ni. Sual kan kalsan a, sual kan sim a, sim ngai te kan neih theuh te kan sim zel hi Pathian kan hnaihna, Lalpa duhzawng kan tihna kha a lo ni zel a ni. Keimahni ni loin Bible thu anga kan awm zel a, Bible thu bung leh chang tawi te pawh ni se kan chhiar ve hi kan thlarau leh taksa tana damdawi tha ber a ni a, kan ralthuam tha ber pawh a ni. Chumi ti thei tur chuan Bible te kan theih tawk phak tawkin chhiar ila, a chhiar lo te pawh hrilh hria ila, infuih tawn ila, intawngtai pui tawn theuh zel ang u. Ni hnuhnung hun hnuhnungah kan chuang kai mek niin a lang a ni. Infuih ila, intawngtai pui ila, hmangaihna in rawn i bawl tawn theuh zel ang u. Lalpan a ropuina lo chang zel rawh se. Amen.